Vawiin ni 24 March 2026 kan vawk te tla vawkin atang an chhuak ve thei tawh a. 12 nei kha Juda Iskariot a awm lo se kan tih kha a awm ta a, 11 an awm ta a ni. Kan vawk hrim hrim hi hming ka phuah vek zel a, vawk a lian panga kan nei a, vuan lian i. Vuan spot i, vuan chhia i, vuan tea leh vuan tei te kan nei a, vuan family an ni. Tichuan he mite hian unau hi 12 an ni thin a, 11 an ni ta a, an hming pawh hi ka phuah leh vek tawh a ni. Aw hei khulaia bawk a lai ami khu Simeona Petera a nih khu aw, khulai mi a lai mi chu a thlang chiah ami khu Andria a ni a, Andria maw chuan a bula mi a chhak ami khu Jakob-a aw Zebediah fapa kha a chhak leh chiah mi khu Johana maw Johana unaupa kha a ni a chuan a thlang ber ami khu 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 ah Philip-a. Aw Philip-a a ni a a piah deuh mi saw Bartholomaia a nia piah leh mi saw Thawma ni ta a ni saw saw lai kun tur tur saw Mathaia chhiah khawn tu nih saw aw helai a rawn kal phei a te leh deuh hlek hi Johana. Alfaia fapa kha a ni ta a ni Alfaia chuan hetlai mi hi piah mi hi Thadaia a ni leh a piah leh mi saw maw piah ber mi ta saw Simeona nih saw Simeona Petera lo zawk kha aw tichuan pakhat a awm ta lo a. Juda Iskariot a awm ta lo ni. Kan phum ta daih mai a. Tichuan a aiawhtu tur Peter-in thlah Mamita mi chah kan tum a, man pawh to a, Peter-in lak kan tum a ni. A mawng sek tak tak chi ang kha. Chu chu Juda Iskariot a thlaktu tur a ni dawn a ni. Juda Iskariot a thlaktu tur kha tu kha a hming hria kan awm em le? A hming bulah chuan M a awm a, hriat ka ring e. Aw.